tuntum video hian geography GIS practical GPS location point le map display map layouting chung chang ron soidona ama salama chuan GPS point location kan lak degree minute second te kha degree decimal chanti rangai china wangin Excel file kan dalu dan turte Excel file atanga GIS software kan thun lu le dan turte kan ron soi masadona ni hei hi a formula ani ya degree minute second to decimal degree ti in kada a ta hian kan hriat tur poimo ber takachu degree khata hian minute somruk a awma tin chumi minute ta chuan kha minute kan laka degree minute second a kan lak value kan ne kha kan semanga chutiang che chuan second a kha sang thum le zarukin kan sem le do ni awm zia chu minute khata daka khata minute somruk a awma ti chuan daka khata second sang thum le zaruk a awma chumi mang chuan minute le second a kha kan convert potanga ti chuan kan bel khom lenga decimal degree a kan chanti don ti na ni helai hian Mizoram town sang sang kan nei som hi le pathum te an GPS point an GPS location karon tar langa degree minute second long latitude le degree minute second longitude te karon da a helai hi karon thliar sang sa thlapa ti chuan cho a ol samna tur tan khan ti hian nakina po cho all samna tan thliar hran tur ani di hi degree ania m hi minute ania s hi second ani ti chuan chutiang che chuan conversion a kan kalanga helai hi nisina kan soi formula khanita a degree hi chuti dang lamangai lawa ti chuan minute ro chu somruka semanga ewangin hei m by 60 angin karon da a second po hi m by 3600 angin karon da a hi kan ti chinanga ti hian m ma hi somrukin kan sem dona tikhian lo langa kan scroll down langa a data kha ol sam takin ama in excel file a chuan aron in tar lang mai don tikhian m by 60 chu kan nei ta kan formula chu d plus m by 60 plus s by 3600 ani ya chulai te chu s by 3600 hi kan khoi le anga pakhat khoi hian adanga kha scroll down mai thei ani china wangin excel file khoi hi a ol sam mm ani ti kha kan soi le du a hei hi kan ti kher kher na chan chu GIS software kan lak lu huna degree minute second ni lawa degree decimal a tarlan angai china wangin helai conversion a hi kan ti masak ber tur ani ta ni ti chuan minute by 60 le second by 3600 kan nei ta a ti chuan kan ti le tur chu latitude degree decimal a kan chan ti don ti na ni chu ta tanga formula chu d helai hi d plus m by 60 plus s by 3600 hi ti hian khi degree minute second kha degree decimal in ti hian kan chantir ta ti na ni hi all sam dan ber ani chu tiang che chuan latitude lam kan zawa longitude lam pang po ti vele tur ani ya screen hi uluk takin lo anila tu a formula kan a process kan cho dan hi chu ai dang che che wangin hi chu dang har salo tura kan ngai ani d plus m by 60 plus s by 3600 ani le nga ti hian a latitude le longitude zong zong kha degree decimal a degree minute second kha degree decimal a ti hian kan in chantir zota ti na ni ati chuan hemi latitude degree le longitude degree decimal ve chaw hi kan man tur ani wangin adang zonga hi chu file danga kan remove mai nga ti chuan hei hi kan final result chu alo ni ta ni ti hian thil GPS point at location hi degree minute second ni to lawin degree decimal in kan tar lang vek ta a ti chuan hei hi kan save dol ni file thana helai kan cho na file a ni lawin file than hnakin excel file than hnakin kan save angai thina chuwa chuan excel file thar kan honga ta chuan kan va copy paste anga chumi ni lo chuan a buai awm thina wangin GIS software lak lu in hei hi a him zawk tur tan ti ngei kha a tha ni
file thara ti hian kan va copy paste stop mai nga ti chuan chu kan save le ang kan save na tur file kha kan va hong anga town exe kan danga town exercise ti na ani mai a ti hian kan save don ani ti chuan kan save zo khan hei hi kan du chuan kan close thei to a ti chuan file thar akha kan va hong don ni town exe a hi kan va hong le to anga ti chuan town exe a hi excel file ala ni wangin engma software ala lak lu thei lawa kan hriat tur chu exe file ne loin csv file in kan save dor ani hei hi file kan kal lenga save as ani nga ta hian va save top thei lawa browser kan kalanga kan save na tur folder kha kan va thlanga ti hian ke chu aron in thlang sa ti chuan save as type a hian excel workbook ni to lawin helai hi kan thlan tur poimo tak mai chu csv delimited csv delimited ti kan huanga hei hi kan thlan tur chu ta hemi file mang hian kan save anga pa ngaya khan ti chuan GIS software hei chu kan x theya GIS software kan la lut thei tina ni ti chuan software kan honga heta hian alak lu na khalai chu video en masalam pang ente chuan kan lo hre to nga ta hian hetia kan an lu chi hian town exe a hi xlsx ti hi excel file khala ni ya csv zo ka hi ti hian kan la lut don ani ti chuan software kan la lut to a ti chuan amai ro chu helai hian hi non spatial data kan ti attribute cha kha la ni ta a spatial data kan chan ti le don ani ti chuan hetia kan lak lu ri ko thian aron lang thei lawa kan display angai ve ni ti chuan kan open chinanga enge kan file lak lu kha di kem ti kha kan enanga ti hian kan file lak lu kha excel file atanga kan lak lu csv file kha ti hian thatakin alo in record ta a software software in alo read thei tina ni chu ArcGIS software in ti chuan tai kan right click lenga display xy data a hian heta hian kan click lenga ti chuan heta hian a poimo lai chu hei hi atira chuanin aron lang lo mai theia edit a hian kan kalanga kan thlan tu lai hi helai hian file favorite ti te geographic coordinate projected coordinate le layer ti hi ron omanga kan thlan tu la chu geographic coordinate hi kan thlang don ani ti chuan geographic coordinate noi a po hian hei Africa Antarctica Asia ti sang sang ron om dona world a hian kan thlanganga a noi bera khan world ta oma world hi kan thlang le anga ti chuan world ta po khan WGS an tia World Geodetic System 1984 hei hi kan man tur chu ani ta ni hei voi khat hian kan click anga lo pol vele okay ani nga ti hian geographic coordinate kan pe ti na ni ta ti chuan x field hi longitude ani nga y field hi latitude ron ni nga ti hian okay mele mai tur ani ti chuan khi kan file helai non spatial data kha spatial data aron in chantir ta a kan zoom china nga ti hian holsam takin kan file kha allocation dik taka aron in tar lang ta a ti chuan amai ro chu hi save file la ni lo la ti dang lam thei vak ani lawa file pa ngai ang top gbd file la ni ya ti chuan apoi mo lai chu save file kan chanti le do ani save file kan chanti lo chuan a editing a boina om china wangin helai hian helai town exe.csv event ti helai kan ron tar lan thara hian kan kalanga kan right click anga data a export data kan kal lenga export data hian kan file kha helai hian khoila nge in save don ti kha ron penga kan helai hian ron pek sa lo chuan kan file save na tur kha kan va thlang don ni helai hi chuan in folder connect sa kan ei wangin home a practical exercise folder connect sa kan ei wangin helai hian ke chu ka save mai don ti chuan .shp ti hi ti kan edit na khan ti danglam ve lo tur ni town 1 angin ka da town 1.shp ti hian ka save anga ti chuan okay le anga
hian alo in create anga ama in kan okay lenga ti chuan save file ama kan lak lu file ha ka remove anga ti chuan save file thar aron in siam ta ni hei hi kan du to ka kan ti dang lam le thei tur le kan display thei tur chu map layout kan siam pui thei tur chu lo ni ta a ti chuan helai hi kan click anga kan du zo ang khan e kan du chong kan ta lang thei ta ni ti khian Mizoram town som ni le pathum tik chu ti khian non spatial data GPS point atangin spatial data a kan chan tir ta a ti chuan Mizoram save file Mizoram save file kan da lut chinanga khoi lai ange an om ti kha ti khian Mizoram save file kan da lut china khoi lai te nge Mizoram town sang sang kha an om ti kha chiang takin ron ta lang ta hi tle min lian do wang kan ti te dewanga ein bo thua om tlat ti khian Mizoram sang sang kha ni ta ti chuan a minga hi kan label du chuan ama han kan right click anga ti chuan properties a kan kalanga aminga kha helai non spatial data khan save savek ani wangin aminga ni mo a latitude ani mo a longitude ani mo po kha du kha avata lan theya ti chuan helai hian label layer properties lo langa label kan thlanga label a chuan helai hi label features in this layer ti kan tikanga ti chuan helai hian engber nge kan so tur kha FID towns latitude longitude towns hi kan so tur aming akha kan so tur ani wangin towns akha kan thlanga kan apply anga chuan Mizorama town sang ate tikhian an hming nen hetlai a chak bera hi vai reng te a northern most part a oma ti chuan zol nuam ti te Bairabi ti te Kolosip Aizawl sang hi ti hian an ni na kha chiang takin aron in tar lang to dol ni hei hi kan save file kan lan tir dan tur chu ni ta a ti chuan next video a hian engtin nge map layouting a hi kan kalpuyang a layout dan map pa nga engtin nge kan siam theyang ti kha karon soile dol ni hei hi GPS point non spatial data tanga spatial data chantira excel file tanga GIS a convert dan a chu ti hian osam takin kan ti thei dol ani